ban len zia hi en rawh hei i hmu em hei hei umm. Thlirtu leh ngaithlatute zawng zawng in zavaiin chibai ka buh vek a che u. Tunlai chu Pu Pawltea leh Piangtea an lar hle mai. Kan hriat theuh angin he mite pahnih hi thian dun an ni a, an inthian thian dun an ni ang takin inthian thatna hla te pawh Sawlai Film mite kha han sak dun te kha an tum nghe nghe a ni a, amaherawhchu Zopang Cubic siamna kawng a chhiat em avangin accident tawk ta hlauh mai kha a ni a, an accident he accident hianin Ah an inkarah thil tha lo tak mai a rawn hring chhuak ta a. Thian tha tak ni sia kha he accident avang hianin ah tikhanin an inkarah boruak sang tak mai a rawn awm chho ta a ni a, so sang hle mai a, media kal tlangin an inhrosa dum dum a, an invo dun bawk a, kut tum te an inhmuh siah siah tawh mai a, an inkawk siah siah tawh mai a ni a, ah lehlamah chuanin an hmuhnawm phian mai a, entertainment wall a cheng kan ni a, a thiam thiam te khawvel a ni a, chuvang chuanin chutiang lam hawi chuanin kei chuanin ih tun tumah hian rawn sawi ka tum a ni tlat mai a. Tumah chhantu tur an awm lo, mi chhantu tur a ka unaupa phatsantu ka nau van piang a mi han phatsan tur an awm lo tak vek a ni. Phatsantute mi han ti zu nia. Min cho tak tak a mi maw? Rawn tawng rawh, min cho tak tak a mi? Ka hnek dawn che tih kha i hria em? Ka kut i u kut hi a bawk a lian a nia. Hei, yeah! Pu Pawltea leh Piangtea hi channel nei ve ve an nia. Piangtea tiin kan han lam ve ta ngawt mai nia Pu Pawltea lam dan ang khanin Ani pawn a lo ngai halo tur a ngai ta ila ih channel nei ve ve an ni an character erawh a danglam daih a thung a ih an lawmawm ve ve mai piah lamah viewers pawh an ngah em em mai a channel lian nei an nih tawh avangin eh entu pawh eng emaw hlek an rawn tih chhuah tawh chuanin ah pu Pawlte pawh a thu mai mai a thu a sawi ringawt pawh viewers tam tak. nei thei a ni a, chutiang zelin Piangte pawh a vah chhuah tawhna reng rengah viewers entu a kha a ngah em em zel a ni. Kha kha eng nge chhan kan tih chuanin entertainment hi an thiam em em mai a ni, ih chu chu chumi na vang chu a ni a, mipui te hian kan lawm a, tun tumah te pawh hian an intih thiam lo na boruakah te pawh hianin an lawmawm dun ve ve a. Thian dun intih thiam lohna thinrim so sang tak thleng sia kha ih midangte tan hnawksak a ni hran lo a, an pahnih boruak an pahnih inkar ve ve anmahni mimal thil ve ve ih kha nih a thiam thu pawh an sawi ve ve a, lehlam kan ngaihthlakin a thiam em em mai a, chuan a lehlam kan ngaihthlak pawhin a thiam em em mai bawk a ni a. Van Lalpianga hi Van Lalpianga a ni hlawl lo tih hi ka sawi duh. Van Lalpiang kha ni hlawl aw hlim kha. Van Lalpianga hi Van Lalpianga lem a ni tih hi ka sawi duh. Zahirah hian ka lung hi a awi lo, a duam em nei te min han ti a. I duap lutuk, i duap lutuk. Awl duapi, duap a pawh ka ti ve, duapi in tawh, duapi. Aw ka inchei lai ka. Branded ni pawh ngai lo. Report hang. I dawt sawi hi a nasa tawh lutuk. Kickboxing ring chhungah Thu a chin fel theih pawh a ni tawh dawn lo tlat mai i rawn chet dan hi. Phatsantu te mi tia lo i zak em? I duap aw i duap mah mah mai pawh a ni lo. I duap dan hi chu maw? I he ka lei leh ka pawh hianin sawi pawh hian a siak lo zawk a ni. Duapi, Pawl hlim thanga pawh i ni tawh lo ang. Pawl hlim Duapi i ni. Maw, Vanlalpianga a ni thei lo ka ti nih chu. Vanlalpianga ka nih hi i hrit em? Ka lawm lo, ka ṭah chhuak. An han thin ur dun em em khawp mai a, mahse makna deuh a awm a, an thin ur zawh poh leh midang tan hlimna min siam daih thung a ni. Mi tam tak thin ur chuan midang min ti thlabar a, min ti mang ang a, min ti lungngai thin a ni a. An ni pahnih erawh chu thla bar chu sawi loh, min ti nui a, min ti hlim a, thin ur chhunzawm zel se a pawihawm lo mang au kan ti a ni zawk mahna. Chutiang chu an nih dan a ni a, a chhan dik tak nia lang chu kan rin phak bak khianin entertainment hi an lo thiam em em mai a ni awm mang e ka ti tlat a ni kei chuanin. Han thin ur dun viau mahse an kiang mite tan hian an ṭih bai awm lo reng reng a. Pu Pawlte pawh a thin a ur em em a, an han insik sawi kual vel a, a kut te an hum ru a, an han cho a, chutiang ang chuan awm mah se a nupui tan hianin hlauhawmin a awm lo reng reng a ni. Tin, Pianga pawh a thin a a thin a ur tih ngaihna hre lo an han insang mar vel a, a kut te an hum a, amaherawhchu a kianga awm te nuih kha a ti zating mai a ni. Amah pianga ber lah hianin nuih eng ang mah se a pawisa der chuang lo. Tin, a bula awmte hianin pianga hi an hnuai chhe emaw an hmuh si avanga nuih kha an ni chuang lo va. Amah pianga zawk hi fiamthu hlimna khawvela a chen ngawih ngawih vang zawk niin a lang a. Chulai taka chu ni entertainment tia ka rawn sawi a kha. Sap tawngte kan thiam tawh lo va, Kan lo sawi dik chiah lo a nih pawhin ka sawi tum leh a kawh tuma chu in man vek thoin ka ring. Entertainment tih entertainment tu an ni hliah hliah mai a ni. Chu chu amah na cho che nih chuan nang chu ready sa. Ready sa. Aw exer lak ngai ngai tawh chuang lo nge. Kan la ang exer pawh. Aw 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 i tleirawl lai khan kung fu zir tih ka hria. Aw kha kha i theihnghilh tawh em? La theihnghilh lo. Kung fu pawh a chul dan ang zelin a ni mai. Aw comment na hian dik tak chuanin mi pawn an thiam lo ta che ni hei an han eng lo na chuan a hawn san khan ti ta mahse an i hawn san na chhan kha dik tak chuan amah pawl te i khawngaih a pawisa hlawh tur ei duh vang tih kha ni teh ta ni chuan mahse phatsan tu a rawn ti che kha i rilru dam thei bik lo. Aw dam thei bik lo che nasa lutuk ringawt. Ni ring chhung a nih dawn avangin boxing styling an ti ang, one two, aw one two, MK Fana YouTube channel, MS Collection leh Tluangtluanga Vlog YouTube channel ah te leh channel dang dangah hmuh tur a awm a, viewers an tha thin khawp mai. Pu Pawlte leh Pianga nge nge viewers an nei tha e. Engpawh chu ni se a tawp berna tur atana kan sawi duh chu an ni pahnih hi an lo intibuai lo palh ang tih A hlauhawm let ling mang a aw ka ti a, a chhan chu Zoram mipuite min ti hlim a, min ti nui nasa em em a, intibuai chhunzawm zel se duhawm mang e aw tih theih tur khawp hianin an ti thei a, a mak khawp mai. An pahnih tana thil tha lo ang taka lang sia kha Zoram mipui tlang hrang hranga chengte tan erawh nuihna, hlimna min thlentu an ni tlat bawk si a, chulai tak chu a ni. Entertainment hlutna ka ti ve em em mai chu. Chuvang chuanin Anni pahnih hi mi a an ni reng reng lova, mi fing tak an ni zawk a ni. Zofate zawng zawng min tihlim ti ila ka sawi sual kher lo ang a, chutih rual chuanin ka lo duham hret mai thei bawk a. Engpawh chu ni se, anni pahnih hi an tum a ruh hle mai e a ni tih kan hre vek a, chuvang chuanin an thil tum hi tihhlawhtlin a nih ngei theihna tur hianin Mizoram Boxing Association te leh sport lama kan hotute khanin lo thlir ve ngei ka ring a, an thil tum hi han tihhlawhtlin sak thei ta sela tiin kan ngen sak duh a. An tum ang ngeiin a ring chhungah te han infiam ta nak nak mai sela, Zoram mipui hi kan va hlim dawn em tih hi a ni ta a. Tin, Zoram mipuite pawh hian kan nghakhlel a, an infiam hlan hi kan nghakhlel a, kan tir thup ni berin a lang a, chuvang chuan sport lama kan hotute khanin an thil tum hi an hlawhtlin ngei theih nan khawngaih takin han ngaihven teh u tiin kan channel chuanin kan han ngen tak meuh meuh cheu a ni. Tin, Pu Pawltea leh Pianga pawh he thil thleng avang hian inhmelmak hlen nana hmang lovin Inthian that leh zualna atana an lo hman hlauh theihna turin duhsakna sang ber kan hlan e.